nun hahchawlhna chu ziak tu sang te Ronald mathai bung som pakhat chang som ni pariat nang ni thokrim le phurit phur zong zong te u ka hnena local ula keman ka cholti rang che u pathian fa pamal nei chhun le kan sual tlan tu do thei lo chuan ama a nun hahchawl nei turin min som reng ani nima sela hei hi hrethin ma ila kan ring thei thin si lo khovel lama hian cholna kan zonga reilo te atan zong kan hmu ve thin ngeim mai ma se cholna tak tak kan nei lovin kan hmungai mia thin lo ani hi khovelin min pek thei chu reilo te atan chau ani baka chumin hulam chu hahna beidon na le tlakran na hial te ni in atopa chatuan thi na min thlen tu alani le zel sia hemi hi threng maila kan tharau chatuana nureng to tur ai chuan kan ti samamo nia kan riat ang hian anuam le hlimna kong hi kan daplui tlat thin atopa chuan lalpa kan kolo theilo le thin tho ani hi kan lalpa engkim siam tu le ti thei hian kan mamo a hrevek ani chandam tu kan mamo lain afa pamal nei chhun po ui phal lovin kan dam nan aron hlan to ani a ama ring tu te hi a tha tham ngai mi lo kan mamo engkim helea ngei po pek min tiama nun cholna min tiam ani hi he lei kan chhuah san huna po akianga kan chen kum khua theinan afa patisen chuan kan sual min ten fai sak vek to ani lalpa ringa adu anga kan nuna a tharau thiang hlim hruaya kan om to chuan thamuan na rilru reng renga hriat sen lo chuan min tuam thin ani hi mangai na chuan hlauna te abo to in ama a om tlukan thamuan thak hi a om mi lo sual buma omin sual nomna reipo dai lo le kan tharau thleng po a chatuan thi na akal na tur hi kan zo mup zok thin ani sia bum hian yom to lowang u setana hian hun re anei to lo ti a hriat awang hian a thei top a chuana konga kan lo tang ve ani chuan chumia chuan tangin chatuan thina kan pan hlen hi hlom tak ani tlatania Krista Isua a cholna hian chatuan adai don van ram min thlen huna phei chuan chuta chuan nuam zong zong chenin hlim top omlovin kan leng to don ani Johanna bung som paruk chang som thum pathum keima a thamuan na in mu nan heng hi in hnena ka soyani khovela hian hreomin in om thin nima sela thamuang takin omro u kein khovel kangam ta ati a lalpan mal som churo se